khai le Geronimo crime kan lo let le ta Christmas le kum thar nuam taka in man ka be sei ke ni po chol mangin aizola kan ho thlawea chung tele thian tha te bula hun limom ta kan zu mang ve ni he kum thari in zawaiatan kum tha lo ni se in mal som don kum lo ni ngei se tin du sak na sang ber ka hla na cheu tun chuma hian sponsor kan mu vele hlau maya alomum khop mai #originals aram lun nord Aizol North College opposite a son branded thom nole bekte futsal butte an kol treu maya an bungrua reng reng hi a authentic lirania rol uzok ten kan hriat thiam dan turin a ori vekti na ani chu alem reng reng om lo pakhat te ma om lo chuti rol chuan branded dor dangte a in an petlom uchuak zoka tuna phei chuan New Year special discount anti-mek niamole pan ngei chiani hrichiang du tan phone number kan da hian in lo bedon nia #originals ramlun north Aizol North College opposite SBI ATM booth bul chia kha ani he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie November ni somni panga kumsang ni pathum ania St. Petersburg, Florida, USA dor pakhat kota chuan anei tu hriat lo motor pakhat hi alo ding nol maya dor nei tu te chuan chutia misang motor loading tareng chu enge om ziatin achung nan bi thuaka chuta le an be se lo takmain asita chuan tisen kai inge mozat hi an zuk mutatlat mai ti chuan arang theang berin police an hriatir ta ngal ani an thu don bozuin police ho chu a hmunan ron thleng ngal thuaya detective fing u chuak tak tak po an ron lang ve ngal boka ti chuan crime scene chu uluk takin anan en fiang ngala a ma sabera a ma dar thalang dinglam pangke ani ti an mu ngala a chung velte chu du to ka nau pangtual chaina munang main a nok pheng phung maya ma se nau pangin fiam na nu ma mai chu ni se thi sen per chu mu tur aum hau lovang nu chui tu te chuan a chung chuan an endik le ngal thuaya seat belt in zai chat hi an zuk muleta reilo te chungin munzim taka le ngal thil chin chia tur an munem ta viau ani tin asita chuan meche pars niom taki an mu boka a chungan an ena card engemaw ombaka paisa po alo nual mai tin car bulloka chuan driving license pakhat an charbok ani eng po ni se motor chunga chuan meichhia chuang ve nge ani ti a hriat thei maya chu meichhia chu tunge ni ta ang ti chu zona om thei alo ni ta a mai ro chu ai hriat tur poimo masazok ala om tlat chu a motor nei tu zon chua ani ti chuan a motor registration number tangin anan chui zui ngala Richard Van Dusen ale Karla Van Dusen ete nu pa motor ani ti an hret hei ta Karla mobile phone po motor chunga chuan an char nge ani nu chui tu te chuan an nu chui na chu eng ti han bo zui chi nge niang ti an soi ho nak lain chulai hmuna tanga mail chan ve le ka hla ruang pani charani thu report an dong le tanol mai ti chuan rang takin report on don na lampan chuan an thok chuak ngala ruang pani chuan an zir chiang ngal thuaya an motor char registration atanga anei tu nialang Richard Van Dusen ale Karla Van Dusen ite nu pa kha an lo ni reng mai Richard chu abok khupin kong puya mu ania abul loka anupui Karlai ruang po chu asai sir zongin aum ve boka an lua silai ka na nu ma aum ve a at nuwa an rungan endik na tangin Karlai taksa chuan vi na nu ma an mu chuak le bok ani Richard tele Karlai te nu pa hi kum thum anin nei toa an kopui masa te tangin fa pathum an neya an fa te an puitlin vek to wangin an pani te chawin an khosave rak ani ole crime scene pani kan nei ta pakhat chu motor chung le vel kha ania
pakhat dang le chu ruang pani an charna hmun kha ani chung poi khoina pani te chuan in zomna engemot tak anei an ringa tin hu suitu te chuan thil thlen dan enin poi khoi tu chu an mel hriat le an mani hre chiang em tu ni an ring bok ani ti chuan nu chui bultran na turan ngai tua motor bula driving license an char kha chui zui masak ber chulin an sheta chu driving license nei tu chu Henry Sullivan ti ania ti chuan chu pa chan chin chu anan chui zui tak ngala Henry chu rinai takin police record bua a minga lo lang zing nek mai hi alo nia rui hlo kai noya te mi kutlak thu buaya te beilani laya dan bo chet case ti vela te chumingo mozat manalo tok to reng hi alo nia police station a chuan alo mi khwal lo khop mai ti chuan nu chui tu te chuan Henry Sullivan chu thu zo fia thain an sheta ain po an shetne to boka khoya ma peng lo le mi zo buai po ngai lovin an va pan ding ngal chata ti chuan an va thleng pheita akota chuan pickup truck sen hi alo in hung ruau maya eng kim rin hlel na mita an thlir to wangin chu motor po chu anei tuan an chui zui ngala chu ta le an ruang char Richard te nu pata tho kha alo ni reng maya eng kim mai chu ain nerem chho viau mai chu tiang motor chu model hlui to tak le mai turom to lo ni wangin anei tu te point an hlut thin lea chu motor Richard te nu paminga in register po chu uluk taka chei thatti a hriat thea analin mit ala hlea tina an puya tamlo wangin a chui po aul sam viau ani ti chuan Henry Sullivan chu rin hlel number 1 ani lo thei talova nu chui tu de chuan station a hruain thuan an zot fia ta be seng ngein an zo na vel te chu a hra thiam lo hlea chu mi te nu patual thina chuan in nam hnoina eng ma nei lo thu sein a tang na sa hle amai ro chu nu chui tu de chuan makan ti vak lo ko mo bol lama ton hriat alo nga ve to boka chu ti mai a in puan chu an be sei hau lo poi khoina hmun pakhata a driving license an chara chuta apia loka an ruang char Richard Van Dusen ale Karla Van Dusen te motor alo kol reng boka chu wang chuan phasom sari ma se rin hlel lo rual anilo Richard te nu pathi thu chuan St. Petersburg khwa chu a fan chuak ne hlea an chanchin hria piang in makantia ui tu po an thahnem hleni Richard Van Dusen hi offset dora manager na thok lai ania kar chuak lui ho la khoma han chei num vel hi nuam ati hlea workshop vela atal tam ve vio mai theni anupui Karla hian courtroom reporter na athok ve thunga kar to pa hun ola chuan damdoi na in chei danglamin nau pangdam lo te tan in ti hlim na hunte abuat sai thin chu tiang chuan an khwa po mi hriat an hloin zan kai hlea an thi na po chuan khotlang a ngong tak zet ani seitong khan an thi thuarin hlel kai ber chu kumsom thum pani mi Henry Sullivan kha alan ni renga ama chuan phavio ma se rin hlel li sa tanga thai chiat ngot thei alani lo poi khoina hmuna a driving license lo om ve ngot dan kha soi fia ngai na a shehlol lova guide card de driving license ti vel hi chu ti bo ka shat shim ti bak sei tur a shelova mak nga pu zo na mak khat po atlin ngang lo ani ber amai ro chu in puan na la om miao lo wangin rin hlel om heavy viau ma se nu chui tu te tan chuan a fin fia na zon mai lo chu ti thei danga om silova ti chuan a driving license a chuan fingerprint om le om lo te anan en fia le ta amai ro chu ama kutzia ti lo chu midang kut nu pakhat ma mu tur a om tlat lo chu ti ni ta ka chuan nu chui tu te chuan an motor char ma sak zo kha en dik le thain an hria ti chuan fingerprint zongin a chung chuan an dap chuak le veka a bikin seat belt in zai cha na lai vela khan kutzia om ngei be sein an en uluk le zuala a mai ro chu
chuta po chuan engma an la mu chuang lo chuti rol chuan vanei thlak takin thil poimo tak pakhat an mu chua bel le ta hlau mai motor chunga chuan 0.9mm pistol mu an charnol mai le chu vele search warrant lain Henry Sullivan in chuan an dap ta ngala ti chuan le 9mm pistol pani lai an mu chuak le ta chat mai chung silaya apakhat zok chu tual thana silai nge ani ti an fin fia thei chuan Henry chu mathei lovin tual that tu ani ti a chiang viau don ani ti chuan an pistol mu chua pani chu laboratory lama anan endik ta pakhat chu achia alo nia aka theilo shimani acha zok chu anan kap china an silai muka chua chu motor chunga an silai mu charnen khan an khai khin don ani silai mu pani an khai khin na an en ber chu silai mu silai dot chung lampang zia lo lang thin hi ania silai mu reng hi silai tanga ka chuani hian a silai dot chung lampang hi silai mu chuan a shu thina wangin silai mu a khan silai dot chung lampang zia kha alang ta thina silai tu muna tanga ka chuani chuan silai mu zia apang ran dan kha ain ang thina ni ti chuan silai mu en dik thiam bik pi Erika Henderson chuan uluk bon tuar turulu tukin en len nen han beita silai mu pahnia in shoot a khuar lai le pong lai do te chu uluk in han khai khina pi Erikai nge hian ahnua ngai dan nei sa onlam nei sa in thil en dika iti sualani hi minti ka hlo wangin ka thil ti po chu voi tam tak ka en non ani tin a film khur heavy thu a soi nge ni chu tianga uluk mangtara en dik nu chuan thutluk na asiam theita Henry Sullivan in a silai le motor chunga silai mu chu ain mil thei ta tlat lo a mai ro chu nu chui tu te chu chui tur dik chui ni anin ngai sia chuti mai chuan chol sanan tumbi khau lo silai mu le Henry driving license te chu chui zui vak Ngaihnawm to lova a mai ro chu Richard ate motor Henry na lo kola tang chuan thil hriat tura oman la be sei cheu ani chuta an thil chui lai chu a hau tak sa ton na kalain be sei lo lutuk thilan tong le tatlat mai chu tianga uluk lutuk ti buai hlau taka motor an endik lai vel chuan papaka thiron langnol maya ain seidan chuan Henry ate thenom pa William Diparvaina ania chu motor chu ata ni thu aron soi tamau mai William chuan chu pickup truck chu a mani loka aleinin ain soya motor po chu anei tu Richard Van Dusen te nu pakuta tang nge leinin ain soi bok a soidan chuan chanchin bua shalan phal thu muwa ava phona annin an ronda ani home amana po dollar sangruk zanga apek thu a soya amai ro chu Richard ate nu pa chu an chanchin engma hret zui tolo thu le anin mule tolo thu a soi bokani a thil soidan le chezia vela chuan engma rin hlel tur om lova thil zep chit chet neom poin alang lo thattakin police ho nen chuan an ti bora engkim tlang takin a soi niin alang a thu soite po chu anan bo zui zunga a tam ber chu thu dika soyani ti an fin fia thei maya a mai ro chu engamo thilin mil thelo lai aom tatlat mai Richard Khan athi ma a motor zor lai khan a tho pui pap khat nena dollar singkhat sang thuma shal na tur mu thu alo soiti an she chuak tatlat maya dollar singkhat sang thuma ashal thei laya dollar sangruk zanga chawa han shal dai chu a om anglo tariau mai ti chuan rinhlel kai mi pani anom ta crime scene a driving license an char an motor local tu ni bok Henry Sullivan ale an motor le tu nia in soi William Diparvaina te chu chui chian an ngai ta tu zok nge poi khoi tu ni tang nge tol that tu chu midang dai lo la ni zok awa hau tak chal em William a soidanin motor anin hlan fel nu tlaidar nga le chen vevela Richard ate nu pa chuan hole ngalani mela amai ro chu helaya tak hian in nerem thelo thil pakhata om tlat mai
chumizan an ruang an charma zandaruk le minute som thum pasaria karlai le anu phone in anin bia karlai chuan kar an tlan mek thule ama chuan apasal te po an motor shal tura chuan aleitu turnen an chuan dun thu anu chu ashila lekhapoi mote an ti fel nuwa motor chu an shal fel tur thu asoi bokani anu chuan zanzan ti felanga yemni ahman mo thlak le nem mole te po alo ti nge ni ome chuti ni chuan William Diparvaina thil soidan nen chuan ain mil thei tatlat lo asoyanga tlaidar nga lechan vevela an honi chuan engtin nge zandaruk lechan vea Richard chu an motor shalna turpa nen motor khata an la chuan dun theang arin hlel om tariau mai amai ro chu boi thlak ve deuh mai chu karlai khan anu nen an in biak na khan motor leitu tur an pa nena chuang duna ti chu tunge ni a soi tlat lo maya William Diparvaina nge ni ti fin fiana aum chuang lo William alain motor chuang an soi chu ama ni lo thu lo soi ve chi boka a boy ching chi vet kwal chho tan noi mai a mai ro chu boy ma chon in huama na thok an ni boka nu chui tu te chu an fei ngang mai William chu ami mal nun lam te chui chian le phot thain an sia ti chuan police record lam te anan hai vele ta ani po poi khoina lama alo mi khwal big vak lo he thil thlen malok hian zelbang lo zut ve shep to hi lo nia phalna nei lovaral thuama kol vangin kum kwa zela tan nuwa aron chuak ve de chawa en thak mek ala ni nge chu wang chuan rilhlel om lo zok chu ani big lo amai ro chu zel tang chuak lim akosak zui dan en thak mek in chu tiang thil te chu ati du don em ni ti chu zo na om thei takani man le a hlau don telul nen chu tiang poi khoina lian lu tuka chuan ain nam hnoi du arinom chia lovani Henry Sullivan a po kha rin hlel li sa chuan ala tel reng thova tin hemi te pani hi an lo in rol reng lo po ani thei thova motor shal le tual thana po chuan in zom na pakhat ma lo nei lo ve thei bok ni thei le thei lo awa tam le ta em thil thlen na mun anen fia na mun atang te thisen perdana tang te in nu chui tu te chuan rin dan an neya Richard Van Dusen chu silaya vau chungin a motor atanga nu chua anianga pona ka hlum ani an ringa anu pui Karla ero driver thutna bula a thut lain a ma dar thalang kap tlangin pon lama tanga ka hlum niin an ring motor steering a chuan Richard atenu pathisen nilo thisen dangan mutlat maya chu thisen chu mishing thisen nge ni ti an fin fia boka Richard an motor khalta se Karlai chu asira a thuani si chuan steering a thisen kai chu tu thisen nge ni tang zona poimo tak alo om le ta thil om dan uluk tak an chut nuwa rin dan an nei le ta poi khoi tu chuan Richard chu silaya vau chunga shoi chuakin a ka phlum photanga a nuwa motor chunga chuang Karlai chu a ka phlum lea arwang lak son tumin acid belt thren lai chu azai chatanga azai na lama ain zai palta anian ringa chumi nu chuan Richard ta ruang chu da chuakin motor chu a khalanga dorkota chuan ada ani an ring ani motor khalna lama athisen po chu steering a chuan a kai ani an ring boka to thana chu motor an charna hmuna thleng ni lovin ruang an charna hmun zo ka thleng ani an ring ti na ani chu ti chuan motor steering a thisen kai chu an mirin hlel pani te thisen ani ti en fia chu namasa ani le ta Henry Sullivan chu a DNA lak rem ti lo anan zota ani chuan I helovin alo rem tia a DNA chu motor steering a hriat lo thisen DNA nen khan ain milta lo reng bok ani atira rin hlelom ber Henry Sullivan chu arin hlelom lo chhota tial maya amai ro chu thai bo ngot thei alani chuang lo poi khoi na muna a driving license kha engtin nge khata kha na lo om thei ti lai tak chu ala soi fia thei tlat lo poi khoi tu chui chuak tur chuan rin hlel mana poi mo thluk zetin rin hlel li sor zi ma poi mo ve tho boka chu wang chuan Henry Sullivan rin hlela kai chan ber a driving license poi khoi na muna alo om thei dan chu anan chui le ta thil ni thei an hre chuak le ta
tual thana thlen zan khan police lam chuan Henry Sullivan u nau pa chu traffic dan bo chiada wangin an lo man hlau maya chumi zan chuan chu pa chuan au nau pa Henry driving license alo mang reng mai hi alo nia a ming po Henry Sullivan anga in soin eng tin tinemo atal chuak thea chu pa chuan azana la chuan tual thatin a driving license po chu chulaya chuan a thlauta te ani theyangem ti zona aum le ta ti chuan rin hlel list serial number 3 alo piang le ta ani chu nu chui tu te chuan Henry u nau pa chu thuan an zot fia vele ngal thoya tual thana chuan in nam noi na pakhat ma nei lo thu soin ani po chu alo tang ko lea tuala thalo zia le van san zia fin fianan khamizan khan a thian te bula om thu te chenin a soi thea police laminan an chui zui ngala a thian te bula chuan alo nge ni ti an fin fia boxi arwala mun ne thu lo wangin ani po chu rin hlili sa tanga thai chiat le mai ngai dona ang khop mai kesu rinai takin akwal koin na satariaw maya a mai ro chu nu chui tu te chuan ban san mayan tum o zong lo rin hlel dang pakhat William Dipper vaina kha han chut zui le sham train an shia motor a hriat lo thi sen le a DNA khai khin ven du ta ti chuan William chu a DNA la karem ti le rem ti lo an zota alo du o kong lo mai nu chui tu te hian an no man makin mi thi senamo an DNA mo po an lak sak ngot thei big lova an mani rem ti na thlapinemo courtin lak phalna apek chawinemo an la theya court lama William a DNA lak handil turin nu chui tu lam chuan tundin hmuna tranchan thatok takan la nei box silo amai ro chu ar tal dan chi khat chawom hlei nem tin nu chui tu lam chuan William a DNA chu nean tum khop mai azui ru tu tur tim an siama chumi te chuan athil eina koremo aziel zuk bungemo athil inna no ruakemo a thel red thiel hnuemo achil chak laiam mu fu tumin William chu an zui te char maya a DNA om theina chi shim nei dan an zong ta ani chu tinga thilan pai to chu a pai chia khan bol hlo ani toa ama mi mal thil ni to lovin van tlang thil ani toa chu wang chuan danang takin chu tiang thila chuan arem tina lo poin a DNA an zong theidon ani an zui ruk dana po mi pakhatina zui chat chuan ami zui khana lo ring hlel thuai mai don ti an hria in kopte tein thian dun kholai leng satliangin an zui ta ringot mai ani William ala chu mi a alo ni big top lo maya zela tan lai khan le kha te lo zir thalea law degree hial alo nei mana dan le shaite thil chui dan kalphung shim te chu alo shetne viau to maya anzui ruti asian yange ti tur khopin a film khura man chwa lo wangin a film khuru ve shim nge min vong lutuk chi ani wangla hriat ani lova a DNA omna turang chi reng a pai mai du hau lo chuta anun phungla chu len che lo chi tak mai hi alo ni le zela zinga thowa na thok turin a chuaka na ban vele hole nala aina atom chota amule topa thiankom khoharin kal ketripi natlanti vel awar vaklo han chui zui viau a har khop mai chutianga thlatam fen ziruk nu po chuan an thil du chu an nei thei ta chuang lova amai ro chu misualte van nei na hian top chin nei an lo tiang devin William chu a che sual ve ta khet mai le Christmas a nai toa an bara bazar vel po alun mup hle William po mas bazar turin a chuaka nu chui tulam chuan an zui ru zela van tlang thutna pakhata thuin ice cream aya athil ei lai chu nu chui tulam chuan uluk lut tukin an lo en renga ice cream e na fiana han liak vel te chu bolhlo bo ma pai se ti takin an chana huna tang chuan an lo thlir dau maya ti chuan le an be seng ngein ai zo chuan ice cream bom le fian te chu abula bolhlo bo ma chuan a pai ta thak maya akal tanal nal mai le
chu vele nu chui tu te chu phur lu tukin an tlan phe ngala bol hlo bom chu an va hai ta ti chuan thlainga mazat chungan lo nga to bol hlo hlulu tu bol hlo rang ka chak chu laboratory lama an hon theita ani fiana chuan nu chui tu te be se ngein achila lo kai tangeya athem tak tak chau ni ma se kholte lo thato boka a DNA lak nan chuan alo to khop mai ti chuan test result alo chuaka motor steering a hriat lo thi sen chu William di Paravaina thi sen nge ani ti an fin fia theita ani ti chuan William a chu Richard Van Dusen ale Karla te nu pathi narin hlel thua an man ta ngala amai ro chu ro rel na ma chuan poi khoi tu ni lo thu soin ala tang ve thlata a thenom pa Henry Sullivan a chu poi khoi tu ni thu soin a driving license chuan eng kimanem ngetani tin tran chana ala mang ta zela thutluk na siam tu tur ber jury te chuan chuan oyangem ti chu apoi mo lai beranita William di Parvaina chuan an thi ma zanin Richard atenu panen chuan anin mu ngei thu a phalova amai ro chu an motor leifel nu anin mule talo shim nin a soya amai ro chu prosecutor lam chuan an oi chete e lo an rin dan chuan motor chu Richard atenu pa chuan shaltumin aina chuan an vathlen ngeya ma se ani zel chuak lim chuan poisa lo nei reng lova ti chuan lam siamin a thian te na poisa la tur le kha ti fel ngai te fel turanga in soin a shwai chuak ta William ale Richard te chu pick up a chuan an chuanga an hnunga Karla in azuya chu tiang anin zui lai chuan Karla le anu chu phone in anin bia chu zandar le minute som thum pasari chiani ti phone record atang point alangani kong laka enge mo wangin William ale Richard te chu an chuka an pathumin motor pakhat zok Karlai khal zok a chuan an chuang ta Richard an akhal ve ta thunga hun enga ma chen an tlan ta ka chuan an ngaya thalo chan ta William a chuan khoya paisa ma nei lova a thian te in la an pan heklo ti an hrethiam ta ama William a ro man na vek aloni ti chuan William a chuan a .9mm pistol a phora motor khaltu Richard chu chuk turin a vauta ti chuan motor pona chuan eng soi sit set lovin a kap hlumta ani chu tiang boruak te thuta chuan ham hai takle thlabar takin Karlai po motor chunga driver seat bula chuan alo la thurenga a pasala ka hlum nuwa William a chuan silain aron tin veleta ti chuan hlau thlabar lo Karlai chu motor dar thlang chana chuan a kap leta ani Karlai chu hlau thong takin akutin alo in hlia ve troka chu wang chuan silai mu chuan akut po akap tlang ti arwang an endigna tangin a hriat thei ani aka hlum nu chuan William a chuan chemte a phora Karlai seat belt thren chu a zai chata chu tia a zaina lama chuan akuta zai paltania an ngai ani ti chuan ruang pani te chu leya da nuwa an motor chu dor khota an charna hmuna khan awa hnut chiata ama alo lak ruk to a thenom pa Henry Sullivan a driving license chu abula chuan a thlau ta zewa rorel na hmuna po a thenom pa chu thilti sual tua apu ta chi a rengani anu ma thupnan motor in leina le khalem asiama dollar sangruk zanga a motor le yangin aziaka amai ro chu anei tu pa Richard Khan ale ta tovin a hral theani ti alo sheve reng lova chu an chui chua thei chan poimo tak pakhat alo ni ta reng ani prosecutor lam chuan motor du wang shim lamai main tisena atui hal na phushuk nan tuala thatnia an ngai ani rorel na hmuna chuan William a chuan thiam lo na nei lo thuala soi renga atana ding turu kilpo roi trul atilo amai ro chu a kon fi sual tat sarkar lam ukil prosecutor chuan William a chu adim lo sal hle tol that tu ni lo zia fin fianana a chan chan ve de po a phet thamoi thei khop mai William a chuan a thiam thu soin tol that tu pu ni na chan thil de chu soifia han tum ve viau ma se fin fiana chi sang do ve thelo te nen chuan a thil soi chu ain mil thei chuang lova ti chuan William di Parvaina chu
Richard Van Dusen le anupui Karla te tha thu boya chuan thiam lo chantir niin jury te chuan thi turin achung thuan relta ani amai ro chu kumsani somparuk khan Florida state an dan man lai chu ti danglam ania dan tharang chuan mi thi tur an chung thu rel tur chuan jury zong in an rem ti tlan angaya William apo ti hlum tur aniem ti rel that alo ngai le ta ani nikum kumsang ni somni pani mai khan achung changa ro rel na chu nei that le ania April nili kumsang ni somni pani khan thutluk na puanin thi tura achung thu lo rel to chu sut ani hlau maya dam chung ve ni tang turin an shem le ta zok ani William hi heti lai hian kumsum sari mi ni ve toa damazela changa achua chu arinom to chuang lo mishing zinga damrei berrikota siam te ni ngot lo chuan hepa hi ache dang dai ve shan pa khop mai kumsani pakwa khan pickup truck sen chu Richard Van Dusen at na changa aleya ka lenga ta niya vangin kata ni tin akuta hlan turin korta atlena kortin uluk taka angai to saknuwa a hlotling ta chuang lo ani ole khati zong ka tun chum Geronimo crime kan ti chwa theite chu ani le ta nikum lama comment Ngaihnawm tak in lo nu chia thina ron chiar vek po chak om thin khop mai tun chuma po hian comment bengwar thlak tak tele in ril ruam om kha ron sei chuak vele ula tuk chuan nuam choi tui mut tui mangtha vek ule